rukna helna re ruta ruang chu a mu in gym chu a shil hai kher mai soitur shelowin angoi renga Dr. Liv si chu mit mein thil omdana han zota Dr. chuan adara han chin uka atopna athleng veta ani hi kanaw iril roti halu tuk du su nangma zok hi alom kan ngai to lu tuk che a khoya nge ilo om char char min han shilte ati a gym chuan thliar kar thlen atanga athil mu le shat te chu a shil veka bengana chanchin a soilai chuan square chu alo meng phok na samaya benganan a hausak thu a shil dan a han soi phei chuan square beng chu a verti a chiang hle a ma se gym man a soi zo ma chuan engma a soi lo gym man a soi zo vele chuan bengan chu kan mu thei angem ti in a zot ngala mu theye kapu ka mu na nga ya ka mu le thei tur thu min shil alom a that na sat chu square mel chu a hlim sata a phur ema wangin akut anwai nok noka gym chuan he thing in lo thlen dan hi min shil ve thei angem ti in Dr. Liv si chu angena Dr. chuan adar a han chin aka tuna chuan engma ti thei kan nei lovin ka sha a gym po hi thil om dan dikta kan shil vek a that ka ring a han ti phota a o a han thian khar khara thil om dan chu a soita ani gym an long a chwa san nu khan silver le a kai shwai som mang te chuan hi spaniola a an chian te paruk an hnut chia a captain square le Dr. Liv si chuan che dan tur chu an soi ho ve ngala som mang ho ra man na she turin tu emo thliar kara kal nge an rela Dr. Liv si chu thliar kara kal turin a in peta ani hantar nen longleng in thliar karan pana thliar kara thil om dan an en fia lai chuan thingtum hlira sak in hi an mu fu hlau maya kamit la tu ber chu in malama tuin hna om hi ani ti in Dr. chuan gym chu a shil a hispaniola a cabin a po swam mang ho be let nan tha thokhat viawa ma se rei tak chung tui da khol na tur mun a om lo ani he ina hi chuan tui a om awangin rei tak chung kan om thei dona silver le a kai shwai mi swal ho hi kan dang theyang atita a Dr. chu a han chol data longlenga an le dan le an ra man na an thak dan a soizom le a atira chuan swamang hoin an be chuan longa omtlat an tuma ma se tui nyang nar na thing in an mu chwa chu thlem na lian tak ani longlenga chuan chote damdoi te silai te pistol te silai mu te kan kul te reu te a kan mamo tura kan ngai chu kan da veka Joyce le Hunter nen thliar kar kan lo thlen puya he ina hian kan da phota Joyce chu lo veng tura da in longlenga kan let le a ti in Dr. chuan a shila Dr. le Hunter chuan hispaniola atang chuan bung rutam zok an phur chuak le a thing ina chuan an da thale a chuti lai chuan captain le red rutan hispaniola ala om swamhmang paruk che dan chu an lo thli thlai reng boka captain chuan long chuan hnuai lama tur le ko an ni ma chu chuak lo turin thu a pe a avoi thum na atan bungra te chu longlenga kan da le a silai mu kan lak bang te chu tuipuya kan paya kan silai ken sen lo te po tuipuya kan pai ve kani kan zawaya thliar kar kan pan laya min lo ka lo nan kan fim khur le captain square le red root te po longlenga chuang turin anin pe ta thuaya captain chuan swam mangzinga pakhat Abraham Gray chu mi swal ni lo mi pa ngai nia a sha thu a soya a ko ta nge nge a Abraham Gray mi swal ni in ka she thei lo chi a tun hi twal that tu te le mi swal ho kal sana kan lama I chan thei na hun nung ber ani e second som thum chung in ngai to na hun ineya kan kal chwa don to awangin tun bak chu hun inei to lawang ati a swamhang ho zinga chuan boina a chhuak ngala ma se rei lo te ani thung Abraham chu swamhang thinrim pakhat chuan abianga chemte in azai saka ma se longlenga chuan aron zom veta ani square le a thian te chu tuipui kam lampanin anin kar chhuak ta a kongchan ve an thlen lai chuan swamhang ho chu hispaniola chuat malama lai pui omna chuan an kal khom tatlat mai le
longleng chu ron ka dar vek an tuma longleng a chuang te tan chuan a hlau thon om nge mai hi spaniala a swam mang ho chevel an hmu chuan lai pui an lo thei ngil min der ti an hre chhuaka long hmalam lai pui mu po chu an lo hre tang to reng reng lo ti an hre chhuak boka Captain Smollett chu aron trong chuak ma sabira man mo ngai tunge kan zinga silai kap thiam berang ati a doctor chuan square ni ang alo ti a kapu anzinga lai pui kap thiam ber so ika fu thei angem lai pui bula ding so ani a ming chu Israel Hens ani ti in captain chuan kap turin angena square chuan a han tin wangwanga aka don lai tak chuan Hens chu engemaw la turin akun zawa chu chuan anun na a chan him ta ani silai mu chu alu chunga a thlok fwa a anunga swam mang pakhat ding chu a fu ta zoka swam mang ho chuan an chuan na longleng ka fu tuma lai pui an ron ka let ve nga la wangin ka non ngai na om talo van nei thak takin lai pui ka na tak chuan a fu lo hlawa him takin thlar kar chu an thleng ta ani hemi hun lai hian thlar kara lo om sa swam mang te chuan man mo taka long kan chwa san lai le lai puya min ka le dan chu an lo thlir renga thil om dan an she thiam veka thing in kan thlen ma a min be man tumin kan lam an ron pan nga la swam mang hoin min ron be ma a thing in kan thlen thei nan kan bung rwa te chu kan kal san angai pha ta ani mitlem te huai sen tak te chuan thing in chu an pana ramngo samfai chin an thlen lai vel chuan miswal tak mai job Anderson le akai shwai swam mang paruk chuan sir le lam atangin ramngo samfai chin chu an lo thleng ve chia silain anin sai ton ta chia ma mel malam silai muleng vel chuan red root anun na ati top hlau mai ani mel ma lama mi pakhat po athi a to pa chuan swam mang ho chu man mo takin an tlan cheta a captain chu thing ina chuan alut thwaya British flag chu sang taka azar ta ani tlai lama chuan Gray le Hunter chu an bung rokal sante la torin tuipui kama an kala ma se swam mang ho an lo thleng masa a bungrwa te chu an kuta a om thei talo Jim khati zong kha ani an kuta longle bungrwa a om veka an tam jok boka keini chuan helai kul te takte hi kan nei ve a engti khuna po min be thei renga ani hi ma se ol sam tak chuan min hne ngot lawang ti in pangai nat om tak Dr. Leaf si chuan a soi zo ta ani hemi hun lai hi tlai lam ani a man mo takin thlan an laia red root chu chol hlen to turin an zalta ani chia hlorin om ani a thu oi takin apu azuya apu ta na a thona a anun na achana alainat om nge mai red root an han William chuan square mel chu ati dur khup maya alungai tak zet ti a sha thei ani swam mang hoin an lo be hun tur an shelova zan lam chu ral ven nan an mang tluan zaka ma se zan khwa in engma thleng lo tuk chuan an ei zo nu rei lo te a chuan ram ngo sam fai china chuan flag var a ron lang det deta mi pahni an wa mutheya pakhat chu silver ani a pakhat zok chu flag keng tu ani enge mo andu le ti in captain chu aphun supa biak bik po anei chuang lova ama le ama a in bia ani ber in rem na flag var hi in rem na lantir nan an mang chen aron kengam ania avaza thailo thak tak empty in square chu aphun no boka Dr. Leaf si chuan enge a soilo ngai thla ila a thaberang alo ti a captain chuan in chunga lut vekang u in bum na ani theya so bum mang pa so ka ring ther te lo ania ati a thing in veranda a chuan a pen chuak ngala silver chu ava awa silver enge idu kapudu tak captain silver akani long ikal san nu khan longa na thokten captain atan min thlang ani captain chatak ininge yang I hote zinga pakhat rong taka I tha dan po Jim an min shil tak asin kan thil ton mek chungchanga hian soi ho tur kan neya khata min lu tir tur le min beturin ka du che ani thil chen khata chuan kan in rem thei mai theya I du dan po kan zom thei mai thei ania
kapten chuan local ro ma se thil pakhat ka hril ang che in bum na atel tur ani lo ati a kapten chuan silver chu ramngo samfai chin lai hol thleng kal a phal saka ama chu kal chhuakin avadin chila silver khata khan thula isoi tur nei chu kalawai thla ange atita a silver chuan nui vur vur chung hian pon hi chu avot viau sin thing in chung nuam taka son thu ila nuam sa takin kan soi dun thei do na lom a han ti le shama in chung a son ilu karem tilo captain o chu a khong to hle a anor lui thei to lo ti a shat hle ani le captain ti in silver chu le a thu a zep nei lovin engkim soi ti ang nizana in zinga mi pakhat kan ri abu ka alo lu dru a kan zinga mi pakhat athat ani hetiang thil hi thleng to su se kan in veng thle to ang ti ka tia ma che ati a captain chu angoi renga tunge silver le a hote ri abu ka kal a shelova a mela chuan engma atilang du chuang lo silver thu soish lo she pha jim ero chuan silver te ri abuk chu benganan atlo ti le anzinga pakhat ati hlum ti chu a she chiang hle a chu ti lai chuan bengana ani ti sheve lo captain chuan silver mit chu chiang takin a ena ma se engma a soi chuang lo silver chuan a soi zom le a kan tam zok awangin nangni ain kan chan a thazok ti hi in shat ka du ani longte silai te le ngun nam te po kan kuta a om veka ral thuam in nei nga lo ti hi ngai twa ro ke ni chuan longpin dan danga ral thuam tam tak kan la da tha asin in tan chuan be sei tur pakhat ma a om lo ro kan du a kan mu ma lo chu kan chol lawang tu na hi chuan nang le I thian te hian min dang thei to lova a ru ka min be le chuan a poi viau to do na ni nang le I thian te nun na hi chan him I du chuan ka soi angin ti la inun na ka zo ang a soi pa chuan thing in chu a ko ka captain chuan soi zel ro alo ti bawa ro om na lai tak sha thei na tur thliar kara thil omte in zia na map in kolti ka sha a chu map chu min pe ula in nun na ka zo ang captain chuan thil dang ala omem alo ti le a map min pek chuan ro phum ruk kan hmu hnu a hispaniola a kan chuan ho huna longchol na a ka chwa ang cheu ani lo po in bungra te hi kan pe ve cheu anga I thian te nen thliar kara hian in om theyang tuipuya long ka hmu masak ber chu nangma ni chan chuak turin karon tir don nia thatok ITM long john silver chuan rin om mel takin asoya ma se bum atum na chu amita achiar thei tho athu soi ang chuan ti atum mia lova tuma nungdama zo atum lo isoi zo to empty in captain chuan vot rai hian a han zota silver chuan ka soi aya tha in remna siam na dang isha em a han ti le a captain chuan chu aya ti dan tha chu ka sha ka hming chu Alexander Smollett ani a miswal tak tak hi kalo huve to china ma se nang aya swal hi kala hungai hau lo engtika ma ka ring thei lawang che in ta na ka ti thei om chun chu hei hi ani dang le I ho te hi amal malin local ula ka hne na ron in pero ka pathirin in kuta kalau phuaranga inglena kan le thuna dikta karo rel sak cheu ka tiame chu in pom theilo chuan atop thak thlengin kan beidon chewani ati ta cher maya captain chu athin rim em awangin a hmai a sen veka silver po amit mengrap thlak taka chuan athin rim zia a hmu theya thin rim lo angalan tumin a then deuh thu a anui azalo ti ero chu a sha thle rot na mak tak ani chu ati supa silver lo ngai thate itan hian be sei tur om lo captain chu thinrim in sum takin atong chhuaka a thinrim ti ero chu hairwal ani lo ka tel lowin long hi England I khal thleng thei lova kan map tel lowin ro phum ruk I mu thei bok lova he thliar kara hian ro zongin in om kum khwa thei bok lo a chan chu choi tur in tla cham don tlat ani tuna hian ithil ti hi ban san la mi pa dik tak in enkol danin ka enkolang che ti ka tiame
idu lau chuan I ho te bula I let le thei to ang idu apiang iti thei to e kan in biak na chu a zota ati tamaka silver chu athawa captain chu chibai buk nan abuk khuma alo kal na ko nga chuan ngoi rengin a let ta ani